Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Rawmbung riat chang 12 atanga 13. Chuvangin unaute u, bat kan nei tisa dana awm turin tisa lakah erawh chuan a ni lo. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Amaherawhchu taksa thil tih te thlarauva in tihhlum thin chuan in nung ang. Galatia bunga chang 16 17 Chutichuan hei hi ka ti a ni, thlarauva awm rawh u. Tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. Tisa hian thlarau dona lam a chak thin. Thlarau pawhin tisa dona lam a chak bawk si thin. Thil tih in tum te chu in tih theih loh nan chung te chu a inkalh si. Pakhatin i lo ngaithla chhunzawm leh ang, Rawmbung riat changa chang riat. Tisa dana awm te chuan tisa lam thil te an duh thin. Thlarau dana awm te erawh chuan thlarau lam thil te an duh thin. Tisa lam thil te duh chu thihna a ni si a, thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni. Tisa duh zawng chu Pathian dona a nih avangin chu chu Pathian danin a awm si lo va, awm pawh a awm thei bawk hek lo a ni. Chutichuan tisa a awmte chuan Pathian an ti lawm thei lo. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Kan thupui tur atan chuan tisa dana awm chu Pathian dona a ni tih hi a ni dawn a ni. Awle mihringte hi kan lo pian chhuah hian tisa in kan lo piang chhuak a, tisa a piang apiang tisa tiang khan Tisa in kan lo piang chhuak a, kan nu pum chhung atang renga sual a pai kan ni tih kha Pathian thuin min hrilh a. Psalm number 51 changa ah chuan, Ngaiteh khawlohna dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai, a ti a ni. Tin, Psalm 58 chang thum kan chhiar chuan, Mi suaksual chu an nu pum chhung atang renga Pathian laka thenin an awm a, an lo pian chhuah ve leh dawt thu sawiin an vak bo thin tiin min lo hrilh bawk a ni. Chu chu tisa piangte dinhmun chu ni ta a. Thil sual kan tih hmain pum chhungah nu chhul chhungah khan tisa mi, tisa danin kan lo awm a, tisa danin kan lo piang chhuak a, tichuan kan thil tih duh zawng chu tisa thil hlir kha a lo ni a. Chutianga tisa dan, tisa thil tih a lo piang chhuak kan nih avangin Kan nungchang leh kan nunzia hrim hrim khan Pathian hi a do nghal tawp mai ni. Pathian duh zawng kan duhpui thei tawh lova, Pathian duh loh zawng hlir kha kan duh zawng a lo ni a. Pathianin thim a tih chu eng kan ti tlat tawh a. Pathianin eng a tih chu thim kan ti a, thlum a tih keinin kha kan ti a, kha a tih kha keinin thlum kan ti lawi si a. Chutiang chuan Pathian duh dan leh sual a tlu tawh mihringte nunphung kha a inkalh tlat mai a. Chu chu Pathian dotu kha kan lo ni ta ringawt mai a, kan tihsual hma atang rengin phum pum chhungah, chhul chhunga kan awm lai atang reng khan tisa mi kan lo nih sa vangin kan nungchang, kan nunphung leh kan nihna hrim hrim khan van Pathian hi a do a. Chu mi zia atang chuan Pathian dan te zawm theih a ni lo va, Pathian duh zawng te pawh tih theih a ni lo va, tih han tum thin mah ila kan ti rei thei tak tak lo. Chu tisa mi nihna atang chuan sual sim te pawh an tum mah ila kan sim thei tak tak lo. Pathian dan te pawh zawm an tum mah ila kan zawm thei tak tak lo. A chhan chu. Kan lo pian chhuah atang reng khan nihna sual neiin kan lo piang a, tisa mi, tisa dana lo piang kan ni vangin Pathian thu zawm tur leh a dan te zawm tur khan engmah tih theih kan nei lo va. Tichuan, kan chungah khan Pathian thinurna kha a awm sa nghal ringawt mai a ni. A rapthlak khawp mai sualin min lo nghawng nasat zia leh min lo nghawng chhiat nasat zia hi kan hmu fiah thei a ni. Tichuan, chutiang chuan mihring chu kan lo awm ta a. Chumi dinhmun chu enge awmzia kan tih chuan, Tisa mite dinhmun chu kan lo pian atang ang rengin tisa dana lo piang kan ni tih kha kan sawi tawh a, kha kha a chiang em em a. Tin, mi tu pawh thlarau a pian nawn ngai vekin kan lo piang a ni. Lal Isua'n i pian thar loh chuan Pathian ram i hmu thei lo vang a lo ti a. Pathian ram hmu thei tur leh vanram lut tur chuan thlarau a pian nawn a ngai a ni. A chhan chu kan lo pian chhuah khan nu pum chhung atang kan lo pian khan tisa kan lo pian avangin thlarau a pian nawnna kan chan si loh chuan Pathian nen khan kan leng dun thei lo va, Pathian thu pawh kan zawm thei lo va, Pathian duh dan pawhin kan nung thei lo va. Kha thlarau a pian nawnna kan dawn atang chauh khan tisa dan kha hneh theihna a lo awm a, thlarau dan zawh thei tura thlarau thianghlim thil tih theihna kha keimahniah a awm thei chauh a ni. Chuvang chuan tisa a lo piang kan nih avangin tu te mai pawh hi kan Piang thar sa in kan lo piang chhuak lo va, pian nawn ngai, thlarau a pian thar ngai vek dinhmunah kan ding a ni. Tin, tisa dinhmun, tisa mite dinhmun chu kan thinlung chhungril hi Setanan a awp tlat bawk a. Kan ngaihtuahna zawng zawng kha Setanan a awp a. Tin, thimna in kan thinlung hi a bawh tlat bawk a. Enge kan tih tur tih pawh hrethiam lovin, kan nun dan tur a chhia a tha pawh thliar thiam lovin, thlarau lam dinhmun pawh mu thiam lovin min tih del sak a Setana chuan. Tichuan tisana chuan min bawh khat tlat mai a, khatiang khan sual a tlu tawh mihring dinhmun chu a awm a. Tichuan chung lam atanga pianthar tirna kan chan loh chuan chu dinhmun chu boral tur, chatuana thi tur kha a lo ni a. Tin chu mai ni lovin chutianga tisa mite chu Pathian hmelma, Pathian ti thin urtu kha kan lo ni ringawt mai ni. Unaute chu chu sualina mihringte min lo nghawng dan leh tisa mite dinhmun min hrilh dan chu a ni ta nih chu. Tichuan, chu tisa mi nihna atanga thlarau dan va zawh tur khan tih theih a ni lo va, kan sawi tak ang khan thlarau pian thar hmasak a ngai a ni. Chu pian tharna chu keimahni ngawt pa va pian thar theih kha a la ni lo leh zel a, thlarau thianghlimin Kan thinlungah hna a thawh a tul a, tichuan kan sual min hriat tir a, kan chung pik zia te, Pathian mah mi fel lo chatuana boral tur kan nih zia te thlarau chuan min hriat tir a, tichuan chutah chuan a tawp mai lova sual ngaidamtu Kan aia min tawrh sak a, min thih sak a, tlanna ropui tak mai min buatsaih saktu Isua Krista, Kalvari tlang lam chu Thlarau Thianghlim chuan min kawh hmuh ta a nih chu. Tichuan misualin Kraws an thlir a, Krista kan aia Lo thia chu rinna mita a va thlir khan Krista thihna kha misual chuan ka keimah vang a ni, ka sual vanga thi a ni tih kha thlarau chuan an hriatfiah tir a. Chu veleh chuan Isua Krista amah avanga tuartu leh thihna hial mai lo tawrhsaktu chu rinna a va pawm chiah khan Thlarau Thianghlim chuan a thinlunga hna rawn thawkin, Pathian thlarau chuan keimahni thlarau nen Pathian fa kan ni tih min hriat tir tih tirhko pawl an sawi ang khan thlarau thianghlim chuan kan thinlungah khan chiang em em maiin Pathian fa ka lo ni ve ta, thlarau a piantharna ka lo dawng ve ta, tunah chuan thiam chantir ka lo ni, ka sual ngaihdam a lo ni tih Thlarau Thianghlim chuan min rawn hriattir a. Chu mi hriatna kan rawn chan chiah, Thlarau Thianghlim ina min rawn khawih chiah khan kan nun dan hlui leh kan sual thin dan nun kawng dik lo kan zawh thin kha kalsan duhna leh nun thlak thleng duhna, sual sim duhna min rawn neih tir a. Chutichuan Isua Krista panin kan sualte sim a, Isua lal leh chhandamtu kan va pawm a, kan thinlunga Thlarau Thianghlimin a fa nihna min rawn hriat chian tir chiah khan piantharna kan tih Thlarau pianna chu a lo intan a nih chu. Unauteu chu chu a pawimawh lutuk a ni. Chu Thlarau piantharna chung lam atanga pian nawn tirna kan chan loh chuan kan nungchang leh kan nunzia kha Pathian do a ni tlat tih kha kan sawi tawh kha. Chu Thlarau Thianghlim a piantarna kan lo chan ve leh khan kan thinlungah Thlarau Thianghlim chuan min rawn chenchilh nghal a. Tichuan he kan lei taksa hi Pathian chuan a temple thianghlimah a chenna in atan rawn thlangin kan chhungah a thlarau chu rawn chengin Tichuan min rawn chen chilh ta. Tichuan thlarau ah chuan piantharna kan lo dawng ta a ni. Chu piantharna kan lo dawn atang chiah chuan chu thlarau thianghlim tanpuina leh tihchakna leh thil tih theihna a zarah chuan thlarau dan chu kan lo zawh ve thei ta. Tisa dan chu paih Bo zelin Thlarau duhzawng zawh thei tur chuan Thlarau Thianghlim chuan min tanpui a, chu Thlarau zarah chuan Pathian duhzawng Thlarau dan zawh theihna chu, Thlarau dan anga nun theihna chu kan lo nei ta tih hi Pathian thuin min hrilh a ni. Unauteu, a pawimawh khawp mai. Tichuan, Pianthar hnuah tisa chakna chu a reh nghal chuang lo va. Hei mi tam takin kan hriatthiam a pawimawh em em mai a. Kei pawh ka pianthar hlim khan ka hlim em em mai a. Ka sualna te ngaihdam ka nih dan te, Isua Krista zarah Pathian fa ka lo nih dan te kan han hria kha ka hlim em em mai a, ka thinlung kha lawmna in a khat a ni. Sualah hian tlu boral leh thei tawh pawn ka inring lo va, sual ngaihtuahna reng reng pawh hi nei tawh lo tur ang khawp khan ka inngai a ni. Ka hlimzia leh ka lawmzia kha ka tih lai khan a sang em em mai a, thinlung ngaihtuahna sual pawh ka neih theih ka ring tawh lo kha ti khawp khan ka nun kha a hlimin Ka lawmna kha a sang a ni. Mahse, a lo ni hauh lo mai a. Kristian nunah ke kan pen chhoh khan ka thinlungah khan Setana min beihna leh ngaihtuahna sual duhamna te, chapona te, tisa dan kan tih kan pianthar hma kan lo chin dawk lak nun khatiang addict kan lo neih chi hrang hrang, chin tha lo kan lo chin chi hrang hrang, kan lo sual than leh kan lo tih than thil Khang zawng zawng kha kan lo pian thar tak avang khan chawp leh chilhin a bo nghal dawn emaw ka tih kha a lo bo aw zawng lo mai. Duhamna te, chapo leh mai duhna te, tangma sial leh mai duhna te, mi huat mai duhna te, ngaihdam theih loh neih tlatna te, ah khatiang ngaihtuahna sual tin kan nun dan phungah kan pian thar hman nungchang Nun tha lo tak tak kha kan pianthar hnuah khan tih leh duhna, tih leh chakna te kha a rawn lang nasa em em mai a. Aw chuta tang chuan kan pianthar khan kan nungchang sual tak tak leh kan pianthar hma nungchang kan lo chin thin a kha chawp leh chelin a bo nghal vek lo a ni tih kha kan zu hrethiam ta. Ka buai em em mai ka nun kha. Engatinge sual ka ngaihtuah leh thei le? Duham iksikna, chapona te, elrelna te, thikna te, tohna te, anna, sawichhiatna te, engatinge a la cham tlat le, a la awm tlat le tih khan ka dal buai ka mang ang a ni. A chhan chu thlarau piantharna ka chan khan ka filim fel vek tawh tura ka ngaih lai khan khatiang khan min a chawk buai tlat mai. Chuta ranga ka hriat thiam chu enge tih chuan mi a pianthar hian a pianthar hma nungchanga a lo chin thin leh a lo tih thin tam tak kha a bo nghal vek lo, a reh nghal vek lo a ni tih kha ka zu hrethiam ta a ni. Amaherawh chu Pathian fa kan lo nih tawh chuan, pianthana kan lo dawn tawh chuan keimahniah khan Thlarau Thianghlim kha a lo chen tawh avang khan chu Thlarau Thianghlim chuan kan nun dan tha lo, kan ngaihtuahna a sual la cham bang tam tak maia kha Thlarau Thianghlim chuan. rawn tih thianghlim a, rawn silfai a, Khang kan nungchang kan lo addict thil tam tak te kha min rawn tih thianghlim a, van nungchang min put chhoh tir a, nitin sual simna kawngah, thianghlimna kawngah, Krista anna kawnga thanglian zel tur khan kan chhunga min chenchilh tu Thlarau Thianghlim chuan kan nunah khan hna a rawn thawk tan ta a. Tichuan kan ngaihtuahna tisa mi nihna la chambang leh Thlarauva kan pianthar tak avanga Thlarau Thianghlim min rawn chenchilhtu chu keimahniah chuan a awm ta a, tichuan tisa leh Thlarau dan chu keimahniah chuan a indo ta a ni, a insual ta a ni. Chu tak maia chu Tirhkoh Paula'n a rawn sawiah khan, Chutichuan hei hi ka ti a ni, Thlarauva awm rawh u, tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. Tisa hian thlarau dona lam a chak thin a, thlarau pawhin tisa dona lam chu a chak bawk thin a. Thil tih in tum te chu in tih theih loh nan chung te chu a inkalh tlat a ni tia Paula'n Galatia bunga chang 16 a sawi kha a lo dik ta em em mai a ni. Lehlamah thlarau dan chuan thianghlimna kawngah, felna kawngah, Krista nungchang an zelna kawngah, van nungchang put chhoh zelna kawngah min hruai a tum a. Lehlamah tisa chakna kan lo chin thin te hmang khan Setana khan kan panna zawnah, kan chak lohna zawnah khan min rawn bei zui a. Heti hian ka sawi thin a. Inkhawm a lo hun a, inkhawm dar a rawn ri a. Chutianga inkhawm a lo hun chuan kan thlarau dan chuan keimahnia Pathian thlarau awm chuan Biakinn a kal a, Pathian fak leh chawimawi a, amah chibai buk a, hlim taka Bible chhiar a, Pathian nena inpawl tur khan keimahnia chakna, duhna a rawn neih tir a, mi rawn thawk a. Mahse chutih lai tak chuan kan tisa na chuan a awm mai mai rawh, inkhawm duh suh, khua te chhe si a ni lo leh a hei thil dang pawimawh i ngah sia vawiin ni ni khat chauh inkhawm loh te chu a pawi hleinem tiin keimahni ah khan zawm nuam em em mai agenda kha rawn thun a. Tah chuan inkhawm tura min turtu leh khawm lo tura min turtu kha keimahniah khan a inthial ta, a indo ta. Chutah tak mai chuan Tirhkoh Paula khan Thlarauah awm rawh u a rawn ti ta a nih chu. Unaute u pawimawh ti ro maw? Thlarau awm kan tih hi awm thlarau tum chiam lam a ni lo va, thlarau mi anga va hallelujah, Va intihhlim san chiam le. Mi zinga thlarau mi ber anga va lan chiam tumna kha lam kha thlarau a awm a ni lova. Thlarau a awm kan tih tak chu Pathian thlarau thianghlim kaihhruai ang zel leh keimahnia min thawh dan leh min zirtir dan ang zela Mahni tisa chak zawng zui lova thlarau duh dan zawka chu zui zel a zui zel a, chutiang mi chu thlarau mi, thlarau a awm kan tih chu a lo ni ta nih chu. Unaute aw pawimawh ti rawh maw? Tichuan, kan sawi tak ang khan kan ngaihtuahna ah khan tisa chakna chi hrang hrang khan min rawn bei a. Setana khan kha tak mai kha remchang a rawn hmangin kan pianthar hma kan nungchang tha lo te kha a rawn kai tho leh a rawn chawk tho leh a. Mahse thlarau chuan chu chu a duh tawh si lo va, chutah tak mai chuan ringtu khan duhthlan tur a nei ta nih chu. A eng kawng nge zawh dawn? Chu tak mai chu inmah thihna leh nunna ka dah, malsawmna leh anchhia, in duh chu thlang rawh u tia Pathianin Israel fate nen a lo sawi ang khan ringtute nunah hian kan nunah hian thlarau dan leh tisa dan insual a awm a, chu chu a eng zawk zawk pawh hian kan remtihna leh kan lo phalna tel lovin min ti lui thei lo ve ve a. Kan duhthlanna khan thutlukna kan siam zawk zawk leh a lama kan tan zawk zawk khan hnehna changin ropuina a chang zel mai thin a. Chutah tak chuan vawiin ni ah hian Tirhkoh Paula'n min lo fuih angin, U naute u, thlarau a awm rawh u, tia min lo fuih hi a van pawimawh tak em? Vawiin ni ah Kristian tam tak ringtu inti piangthar tha tak tak te kan han en hian, Kan pianthar dan te ropui, kan testimony te pawh ropui thin. Mahse, nitin Thlarau Thianghlim hruai anga nung lo hi kan van tam em? Thlarau duh dana nung lo mahni tisa chak zawng hlir mai um. Khawvel nuam ti tlat mai. Kan van tam em? Unaute u, hetiang ang te kan nih avang hian. kan nunah hian Thlarau Thianghlimin rah a chhuah thei lo va. Kan nuna rah chhuah loh avangin kan in ei lo tawn a, kan in ten tawn a, a nunah ka hmu lo kan in ti a, a chhan chu maw thlarauah kan awm loh vang a ni. Thlarau hruai ang zela kan awm loh avangin, Bible sawi ang zela kan nun loh avangin, kan nunah kan in hmu lo tawn a, kan in ei lo tawn a, Kan nunah khan thlarau rah rah chhuak tur kan nih lai khan tisa rah kha rah chhuak a, piangthar tawh inti si khan mi sawichhiat leh mi rel te kan hreh lo va, pawisak kan nei lo va, duhamna leh tangma sialin kan khat a. Mahse biakinn leh kohhran thil tihna ah chuan thlarau mi ber angin kan va inlantir a. Unaute u, mi hmuh loh ramah erawh chuan tisa na in kan nung a, pawisak loh kan ngah em em a. Chutianga kan nun avang hian thlarau pawl, thlarau thianghlim pawlna tak tak pawh kan chang thei lo, thlarau khahna tak tak pawh kan dawng thei lo a ni. Vawiinah hianin kan ram Kristian te hi, Kohhran tin mai te hi, Rawngbawltu zawng zawng te hi kan za mai hian thlarau ah han awm ngat ila chuan maw unau te u a van nuam dawn em. Thlarau kan awm loh avangin kan in rel tawn a, kan in ei lo tawn a. Chutiang anga kan awm avang chuan vawinia hian unau te u kan nunah hian miten an hmu thei lo va ni, kan in ten tawn a. Vawikhat chu khaw pakhata rawng ka bawlnaah hian Pastor heti hian min ti a ni, Pastor in inkhawm in inkhawm a, biakinn ah in tawngtai a, Pathian thute in ngaithla in sawi a, mahse maw biakinn ah inkhawm inkhawm ho ah hian ka tha zawk a ni a ti tlat mai a ni. Enga tinge chutiang ei sawi theih ka tia. Biakinn a inkhawm a, in lo chhuak a, mi rel in bang chuang si lo, thil tha lo tih in sim chuang si lo, tisa danin in nung tho tho sia, biakinn a inkhawm ho ai hian ka sual bikna ka hre lo. A ti tlat mai ni. Unaute u, chutiang chuan a ni mi tam tak ten min hmuh ni. Kan nunah hian thlarau thianghlim atanga lo chhuak rah kha rah chhuak tur a nih laiin tisa na in kan rah chhuak thin a, miten min rawn en khan thlarau rah ni lovin tisa rah bawk kha kan hlui thin avangin unaute u mi tam takin kan nunah an hmu lo va. Mi pakhat phei chuan hetian min ti a ni. Piangthar te nun khan en a, an nunah khan thlarau thianghlim rah lawh tur leh rah chhuah a hmuh loh avangin heti hian a sawi a ni. Hetiang hi piangthar nun a nih chuan pianthar hi a van hlauhawm dawn ve aw a ti a ni. Unaute u. Vawinia hian chutiang ang chuan mi tam tak Kristian ringtu rawngbawltu inti si hian thlarauah kan nung lo va, tisa dana kan awm tlat avang hian kan nunah hian Setana'n lalna leh thuneihna a chang a, mite nun hi kan ti del tlat mai a. Kan nungchang leh kan chezia hian Lal Isua Krista ropuina hi a hliah tlat mai a ni. Chuvang in en fiah kan van pawimawh teh lul em tih hi ka sawi duh a ni. Heti hian tisa dan Tirhkoh Paula'n min lo ziak sak a, Korinth thawn khat bungruk changkua changsawmah khan heti hian kan hmu a ni, Inngaih hmang te, milem betu te, uire hmang te, mihur te, mawngkaw hur te, ruk hmang te, miduham te, zurui hmang te, mi hau hmang te, hlep ruk hmang te, Unaute u, vawinia hian Kristian inti si hian hlep rukna te ni fihlim em le? Ringtu Pathian fa inti si hian uire na suala te ni fihlim em le? Mi nu ni reng si mi pa kawp tlat mai te. Unaute u, chutiang lakah te chu kan fihlim em le? Ruk ruk duhna te, duhamna leh tangma sialna te, Kristian ringtu inti ve si, mi hmuh lova zu in zeuh zeuh ching thin te kan ni em le? Galatia bunga chang 11 pakhata Paula'n tisa thil tih a rawn ziak leh a. Inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, milem biakna te, dawithiamna te, huatna te, inhauna te, thikna te, thinurna te, inkhinna te, awmhranna te, rinhranna te, iksikna te, zu ruihna te leh zu hmun hlimna te, a ti. Vawinia hian piangthar ringtu inti si hian he tisa thil tih hi kan nunpui tlat avang hian he khawvelah hian Pathian ram chanchin ṭai a darh tak tak thei lo a ni. Vawinia Kristian chhungkua te inenfiah ang u. Pathian ringtu inti te hi inenfiah ang u. Kan nunah hian Pathian dan bawhchhiatna, sual pawisak loh ruk te kan ngah viau lo maw? Chutianga kan awm chhung chuan unaute u Thlarau Thianghlimin kan khat ngai dawn lo. Thlarau Thianghlimin kan khat ngai dawn lo tih hi ka sawi duh a ni. Tirhkoh Paula chuan hetiang min lo zirtir a, chung thi tisa thil tih te chu bansan vek turin kan hmanlai chakna bawlhhlawh thil tha lo pui pui kha bansan vek turin sualna zawng zawng te chu kalsan turin Tirhkoh Paula chuan min lo hrilh a ni. Chu chu e Philippi Efesi bungli chang 22 ni liah khan in hmanlai awm dan kawnga mihring hlui bumna chakna anga chhe deuh deuh kha hlip thla ula ti. Unaute vawinia hian kan sualna leh kan dik lohna leh tisa dana kan awm hi keimahni ngeiin kan hlih thlak a ngai ni. In rilru thlarauah chuan a tharin lo awm ula, mihring thar thutak felna leh thianghlimna Pathian anga siam khan inthuam bawk ula, a van ropui tehlul em? Vawinia hian thlarau thianghlim a khat tur chuan kan hmanlai awm dan zawng zawng kan pian tharma nungchang kha hlihthlak vek a ngai. Rilru thlarauah a thar a awm a, mihring thar thutak felna leh thianghlimna Pathian anga siam a kan inthuam a ngai ni. Unaute u, a pawimawh lutuk a ni. Kolosa bungtum changkua changsawmah chuan dawt inhrilh tawn suh u. Mihring lui chu a thil tih te chawpin inhlip tawh si a. Mihring thar chuan in inthuam tawh si a, chu mihring thar chu hriat famkimna nei turin a siamtu anpui anga siam thar in a awm mek a ni a ti. Dawt inhrilh tawn suh u. Mihring hlui chu inhlip tawh si a. Mihring thar chuan in intuam tawh si a, Krista felna chuan thuamin in awm tawh si a. Chuvangin chu Krista felna chu nitinin, darkar tinin a siamtu anpui a siam thar mekin a awm a. Van nungchang, Krista nungchang mawi tak kha Krista hnenah vanram kan thlen hma loh chuan siam thar zel, siam thar zel, nung nun thar duhawm tak nei cho zel a, mihring thar thutak felna inthuam a, thanglian zel turin tirhkoh Paula chuan min lo zirtir a ni. Unaute u, chu nun chu vawiin hian kan nei em le? Piangthar inti si hian tisa danin kan nung em? Paula chuan tin min lo zirtir a, Rawmbung 12 chang hniah he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriat fiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh ro a ti. Tunlai Kristian piangthar tam tak chu danglamna a awm lo. Kan pianthar hma leh kan pianthar hnu hnu hi danglamna awm chuang lo hian mi tam tak chu a inti piangthar a ni. Chutiang piantharna chu unaute u piantharna dik a ni thei lo. Tirhkoh Paula chuan he khawvel dan ang hian awm suh u. Tunhma chuan khawvel danin kan nung a, khawvel duhzawng kan ti a, tisa thilin kan nung a. Mahse Pathian fa kan lo nia chhandam kan nih tawh hnuah chuan he khawvel dan anga kan nun zel hi Lalpan a phal tawh lo va. Pathian duhzawng leh a tha leh lawmtlak leh that famkim chu kan hriatfiah theih nan kan rilru a thar awmin danglam zel tur kan ni. Danglam ngam nun hi unaute vawiin Lalpan a duh a ni. Ngaiawh tur kan ni lo. Hnung tawlh tur pawh kan ni bawk lo. Vawinia hian hma sawn zel turin kan nun hian chhanlen a pan tur a ni a. Nitin Krista anna kawngah a chhang lianin he khawvel dan kan zawm thin te hawisan a, sual nena kan inlaichin sah chah vek a hun tawh a ni. Chutiang nun chu Lalpan vawinia hian a duh a ni tih unautu ka sawi duh a. Thawnkhat zawn a bung nih chang sual panga sawng pasarih he khawvel dan ah hian awm suh u. Khawvel hi hmangaih suh u la, khawvela thil awm te pawh hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa hmangaihna amah awm lo. Khawvela thil awm zawng zawng, tisa chakna te, mit chakna te, damchhung ropuina lem te hi Pa chhuak a ni lo va, khawvela chhuak a ni zawk si a. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a, Pathian duhzawng titu erawh chu kumkhua in a awm reng ang a ti. A van ropui tak em! Vawinia hian mi tam takin khawvel thil kan tla lel a, khawvel thilin kan nun hi min awm tlei a. Mahse, Johana chuan khawvel hi hmangaih su. Khawvela thil awmte pawh hmangaih hek suh. Khawvel hausak ropuina vawinia min awm tleitu Pathian tel lova min tihlimtu zawng zawng hi unaute u a la boral vek dawn. Pathian duhzawng titu chauh kumkhua in a awm reng dawn a ni tih min hrilh a nih chu. Unaute u pawimawh lutuk a ni. Thupuan bungtum chang 15 16 ah khan heti hian kan hmu a, I thil tih zia te ka hria, i vawh hek lo va, i lum hek lo hi, i vawh emaw, i lum emaw ka duh a ni. Chutichuan lum si lo va, vawt si lo va, i lum chang chang avangin ka ka ta, ka chhak chhuak dawn che ti. Vawinia hian he Laodikei Kohhran chanchin hi sawi tur tam tak awm a mahse kan sawi hman dawn lo va. A background leh a chanchin tam tak sawi tur a awm. Mahse, vawiin hian chu chu kan sawi man dawn lo va, Unaute u, i thil tih zia te ka hria. Tuna kan thil tih, nimin lama kan tih te, nikum lama kan tih te, naktuka kan tih leh tur, kar leh kan tih leh tur, Kum lo thar tura kan tih leh tur kan ruahman kan plan zawng zawng hi Lalpa chuan a hre vek a ni. I thil tih zia te ka hria. I vawh hek lova, i lum hek loh hi. I vawh emaw i lum emaw ka duh a ni. Chuti lo chuan lum si lo vawt si lova i lum chang chang avangin ka ka ta ka chhak chhuak dawn che ti. Vawiin chhak chhuah ni hi a van hlauhawm dawn em? Pathian chuan kan lum emaw kan vawh emaw a duh. Tui lai rapa awm a duh lo. Pathian hi kan zui dawn tak tak a nih chuan zui law law turin Lalpan min duh a. Zui tha peih mang si lo va, inti zui ve ang reng ve si a, khatiang kan awm kha Lalpan a duh lo va. Chuvangin kan ti dawn tak tak a, Pathian tui kan zawm dawn tak tak a, Pathianah rinna kan nghat dawn tak tak a nih chuan unaute u, ti law law hi Lalpan a duh a nih chu. Chawhpawlh nun a duh lo. Tisa leh thlarau dan chawhpawlh a, a changa thlarau mi anga lan tum, a tlanga pawisak lo nei leh a sual rawngbâwl leh si. Khatiang a nun chawhpawlh hi Lalpan a haw lutuk a ni. Unautu chutiang nun chu tisa mi a nih avangin tisa mite chuan Pathian an tilawm thei lo a ti tawp mai a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n a sawi kha. Tisa awm hi Pathian dona a ni. Tisa dana nun hi Pathian dona a ni. Pathian an tilawm thei lo a ti tawp mai. Unaute u vawiin hian Pathian tilawm lo tu ngei nia Pathian tilawm tu. Tisa dan a i nuna a rah chhung leh Pathian thlarau kaihhruai anga i awm loh tlat chuan Pathian tilawm lo tu i ni reng dawn. Pathian tilawm lo tu te nunah Pathian malsawmna a thleng ngai lo. Hlimna leh thlamuanna leh Thlarau Thianghlima khahna tak tak hi a thleng ngai lo. Chuvangin tisa danin kan nun zel hi Lalpan a duh lo va. Chu chu amah dona a ni tawp mai. Psalm number 73 chang 27 hnih riatah khan Ama duh loh zawnga nunga tisa mite chan tur chiang takin min lo hrilh a. Ngai teh, nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, a uire santu apiang che chu i ti boral ta. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni, a van ropui em. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ka hmang a, a hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan a ti. Sam ziaktu hian, Nangmah hlata awmte chu an boral dawn a ti. Tisa dan a i awm tlat a, nangmah Thlarau Thianghlim kaihhruai ang zel leh Bible sawi ang zela i nung lova, pawisak lo i nei a, tisa dana i nun tlat chuan unaute u, chu chu Pathian hlattu a ni a. Chutianga nangmah hlattute chu an boral dawn tih hi Pathianin a sawi chu ni tlat mai. A ui rehsantu, Pathian phatsantu, Pathian aia khawvel thlangtu, Pathian aia sual rawng bawl thlangtu a kha a la boral dawn, a ui rehsantu chu a boral dawn a ni. Chutiang a nih avang chuan unaute vawinia hian nang leh kei atan erawh chuan a tha ber chu Pathian hnaih hi a ni. Hallelujah! Pathian hi i hnaih ang u khai. Tisa dana awm chu Pathian dona a nih avangin chutiang mi chuan Pathian an tilawm thei si lova. Vawiin Pathian tilawmtu chatuan a hnena a hruai tur kan ni a. A hnena hlim taka a malsawmna dawngtu kan nih hi Lalpan min duh a. Chutiang tur chuan unau duh tak ka sawm che ni, inenfiah rawh le. I piantharna te rei tawh in, i thlarau nun te pawh malsawmna tam tak pawh i lo dawng tawh thin ang. Mahse unaute u, tun hunah hian enge i thlarau dinhmun khan enfiah rawh le. Pathian thlarau danin ngei awm a, i i tisa duh zawng maiin i khawsa thin nge? Chutiang anga tisa duh zawng a nung lova, thlarau dan kan zawm a, Bible ang zela kan kal a, thutak hi kan vawn a, Isua Krista phatsan lova, sual rawngbawl lova, a tan rinawm taka Isua lo kal leh thleng a, rinawm taka tawrh a tul pawh tuar huam leh a tawp thlenga tuar peih ringtu kan nia pawimawh. Isua lo kal hma kan lo thi hman a nih pawhin unaute u thih thleng a rinawm hi Lalpan a chhandam tur te chu a ni. Phatsantu leh hawisantu te Lalpan a ti boral dawn. Vawinia hian tisa danin i awm lo ang u khai, thlarau danin i nung ang u khai, thlarau hruai ang zel leh Bible in a min zirtir ang zel hian i nung ang u. Chu chu kan nunna tur leh kan damna tur a ni tlat a ni. Chutianga Pathian thu ang zela thlarau dana kan nun theih nan A thuchah kan sawi te Lalpan kan zatan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.